Video masalamah kan tarlan photo angin Delhi Aam Aadmi Party sarkar chuan party mi le sa te hindu saknana retailer hna in pek ang chi te hi thul an ti ve lova mipui chanpual ration ti chingpen na nasa tak thleng thin ti top turin chhungkaw tin te chanpual ration an kot kaya sem thin na tur scheme doorstep delivery of ration scheme an duanga mahse chu ruah manna chu BJP ro rel na sarkar lai puin rem ati saklo awangin vo in thlengin kalpui thei alani lo zel ani a tun hnai maya po khan he scheme hi kalpui tan to tura ruah manna engkim pe fel ani vek to hnu in sarkar lai pui hian alo hnol sak le ani a he thu hian national news alwa in media po khel la hlo hle tichuan tun tuma hian hemi chungchanga tun thlatir jun ni ruka Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal-a Prime Minister Narendra Modi Tana Thuchah asoi kan ngai thla in kan clear ho don ani pu Prime Minister za om tak amasa in za na chibai ka bu ka che vo in hian min mol tlat tu enge moh omin nang Hnena thu soidun thei ka chak zek ani a takle mol taka che kalo ni ro chuan khonga in min ngai dam don nia kar le atang khian Delhi a mipuite kot kaya ration sem chuah hna kalpui tan mai to tur ani a chuta chuan mere theile hnuai hnung jok te po ration la tura dora in tlar ngai lovin sarkarin an chanpual tik tak ration thra le thiang hlim uluk taka pek thlapin an kongka bula a pe thlap to tura ti ni in ruah manna engkim pe fel vek ani to a tender te po ti fel vek ani to tichuan chu scheme ro pui tak chu kar le loka hongtan to tura kanin ngai lain ilo hnol tamai ani a enga tinge sar engwangin nge hetiang hiani ti kumsom sari panga kalta tangkhan herama mere theite hi ration ti chingpen na awanga an chanvo chu sakin an oma kumsom sari panga kalta chung hian thlatinin file la ain zia danang chuan mere theite hnena ration pek vek thin ani a mahse an hmukim ngai lo nasat takaruk bo then sak an ni thin ration khoi chingpen thin tu te hi mithil ti thei tak an ni sar mithil ti thei tak kumsom pasari kalta khan heng ration ti chingpen na dodal zawng hian ka o kalo chua in ration mafia ti top tur hian kalo be to a chung hunlai chu Delhi veng kil khora te NGO pakhat hminga hna kan tho hunlai kha ani a chung veng kil khora cheng te chuan an chanpual ration mulovin ti chingpen sak an ni thina chumi do chuan mere theiten an chanpual ration an hmu ve ngei theinan huai sen takin kan be thin mahse chumi ina rin chua chu nasa takle rap thlak taka tharum hmanga beihna voisari lai kan toka tum khat phei chu kan tho pui kan unau nu pakhat ngonga an sa ta mahse pathian venna in adam chuak ram chumi tum chuan ti hian keima thutiam ka intiama he thil fel lo hi kadam chungin engtiknia emotak chuan kalasiam thangei turani ti in chung hunlai te chuan Delhi Chief Minister kalani ang ti hi ngai tua po ka ngai tua phangai lo mahse an soi thin khamo mani masial na tel lo midang hlâwkna tur lam hoi zonga thutiam le thil tum kan nei ani chuan chumi kan thil tum ti hlo tling tur chuan chunglam khian min tan pui thin an ti thin kha heng ration ti chingpen thin tu te hian kan ramadin mun sang tak luah tu te nen hian in thlun zom na an nei ani sar kumsom sari panga chung hian eng sarkar ma in he ration mafia ti top tur hian o an chua ngam lova tuna hian avoi khatnan Delhi sarkar in o aron chua ta ani hi he kan scheme hi ti hlo tlin han ningat se chuan mo sar ration mafia hi atop mak tur ani ale mahse en ta che sar eng ang taka thil ti thei nge an ni aron lan chian tak hi karle loka tangin Delhi a he scheme hi kalpui tan to tur kan ni lain ti hian ration mafia ho chuan min ti sukuk sakta vek ani a an thil ti thei zia hi hairual ani love he scheme kalpui tur hian sarkar lai pui atangin rem ti na in la masalo ti in min lo hnol sak ani a mahse hei hi thudik lo ani sar tum khat mai po ni lo tum nga zet in rem ti pui na kan ron dil en ta che hei sar voi engemaw zat le kha thonin
he scheme kan kalpui tur thu hi sarkar lai pui kan hril dan ang chuan he scheme kalpui tur hian Delhi sarkar lai pui atanga remti puina kan lak kher po angai lova dan ang thlapin keimani thû-a kalpui thei kan ni mahse sarkar lai pui Hnena thu in hmulo le in lungrual lo taka om kan duh lo awangin voi khat mai po ni lo voi nga lai I approval hi kan ron la sin sar March thla a he scheme chungchanga hian I kai hruai sarkarin soisel then khat aneya chung in soisel ho zawng po chu kan siam thangal vek atirin he scheme hminga hian chief minister gar ration ti kan hmanga chief minister ti thumal kan da tel in lo rem ti lo ani kha he scheme kaltlanga kan thil ti tumber chu mani hming thatna le in ti larna lam ni lovin Retheite engtin emotal an chanpual ration hi kim taka an hmu thei kan du wang jok ani a ti chuan in du dan ang chuan chief minister ti thumal chu kan pai ngala chu chau lo po chu in soisel ang zawng kan siam thavek bok ti chuan tuna hian kan Hnena approval in ron la masalo ti in lo hnol le ani a heng bak te chuan engtin nge approval hi la kan I thina engtin nge kan lak to vak chuan ang ni sar heng zawng hnuah po hian in la hnol tho ani a engwang nge nia enge omzia sar mipuin an zota sin sar he rama hian pizza home delivery kalpui ani a burger te po home delivery ati theia smartphone le thomhnaw te po home delivery ti thei vek ani lai hian engwangin nge Retheite chanpual ration hi home delivery a kan pek thei lo bi kang he scheme hi engwanga hnol nge ini rampum mipuite hian hriatah du ani sar ration dawr hruaitute'n he scheme chungchanga hian high court a thubuai an zia lu awangin he scheme hi kalpui thei ani lo ti in lo ziak boka hemi awang hian engtin nge he scheme hi hnol thei dan ration dawr hruaitute hi he scheme laka stay order ti chuak turin high court a hian an zual ko ani a mahse high court in an dilna hi alo pomsak lo ti chuan high court po in a stay order a chu alo lain engtin nge nangin ilo stay thei dan hi enga tinge heti taka ration dawr hruaitute hma khua ingai tak mai le nang ber ration mafia te kianga iding ani chuan he rama Retheite kianga hian tunge ding veta ang le sar Delhi a Retheite chhungkaw nuai samsari rual thlatina an ration ti chingpen saka om thrin te chung thu hi engtin nge ni anga heng Retheite chhungkaw nuai somhni rual te au o hi tuin nge ngai thlata ang le tin he high court thubuai kan soya hian sarkar lai pui aiawhtu te po court hian akova chuta chuan sarkar lai pui hian he scheme kal zawng le deuh zawng hian court a engma a soilo ti chuan court chhunga soiselna le deuh na engma nei lo khan engwangin nge court po na hnol le tak mai si tun hi hripui awanga hun harsa tak kan ton mek lai ani a hripui kai hlo awanga ration la tura retailer po kalngam lo tam tak an om ration dawra mipui an tam thei em awangin mi tam takin hripui kai pha an hlau ani heng mi te hi Retheite an ni a an zinga tam tak phei chuan hripui awang hian hna an chan to asin sar tuna hian eitur nei to lo hial te po an oma chung ho chanpual ration an kot kaya pek kan tuma hian enge harsatna in neya engwangin nge rem iti lo hripui tho thumna alo thleng le ani chuan no pangte tana lo omdon ni a soi ani a ration hlâwkna atanga nu le paten hripui an kai pal hlo ani chuan an fate tan po kaina chance a sang hle ang kangai dana chuan sar tunang hripui len lai tengat phei hi chuan Delhi mai ni lo rampuma kotkaya mipuite ration semna tur scheme hi kalpui tlak hialani retailer-a mipui tam tak in hno khawm thin hi pumpel thei ani don si a ram chunga hian pitar putar ration latura kalchua tak nial po harsat to chungko engzat nge oma meithai le nu engzat nge ration lak konga harsat na tok omang le keinin chungte chu an kotkaya ration pek kan tuma hian enge harsat na in nei le sarkar lai pui hnuai officer lian then khatin he scheme kalpui thei ani lo na chan chu
Raison te hi Delhi sarkar ta ni lova sarkar lai pui ta ani awangin sarkar lai pui raison vek ni si Delhi sarkar in hming that hloa scheme kalpui atum hi adik lo ani ti in an soya sar hei hi lo hriang che he scheme hi hming that hlo kan tum wanga duang kan ni lo kan du ber le kan tum ber chu engti kong nge motalin Retheite an chanpual tur dik tak raison changro se ti hi ani khongai takin he scheme hi kalpui minrem ti sakla ming that na le hming moina zawng chu nang man I chang vek don nia keima nge hian khovel pum hriatah he scheme hi Modi ji ati chua ani ti in kapua ngang chuan mo sar he raison hi ita emoh kata emoh ani lova Aam Aadmi Party ta emoh Bharatiya Janata Party ta emoh ani heklo he ram mipuite ta hi ani zawk chuan he raison ti chingpen na ti top tura mo phurna hi kan pahnih kuta a awm bawk tuna hian kan ramin hun harsha tak kan hma chhawn mek a he hun hi midangte kut vuana in tanpui ton na hun ani a midangte nena innek buaya inti buai hun ani lo ramin hetiang hun harsha tak aton mek laia sarkar lai puin state sarkar te aneka ati buai reng mai hi mipuin mak anti yasin Mamata Banerjee ineka Jharkhand sarkar iti buaya Lakshadweep mipui ichok buaya Maharashtra sarkar ti buain Delhi mipuite ibeya lo nei tu te taknial po izua lo henga wangte hian mipui rilru iti mang angasin sar engwangin nge hetia min beivak mai le sar kan zawai hian ita kan ni a imi te kan ni asin hetiang renga keima ani le keima ni kan in do reng ani te chuan engtin nge he hripui po hi kan hne theiang mani le ma ani in do man kan ni lova kan vai atang rualin corona hripui hi kan do zok turani mipuite hian naktuk chanchin bu headline na Modi ji an Delhi sarkar thurual puin Delhi ya Retheite an kot kaya raison na sem sakti thûte chiar an deuh TV channel a Modi ji le Kejriwal an in thurualin Delhi Retheite an kot kaya raison an sem ti thu breaking news sa hmu an deuh sin sar chungte chu mipuite'n hmu a hriat an chaka sarkar lai puin Delhi sarkar ati buai le ta sarkar lai puin Delhi sarkar scheme thatak dang adang bet le ta ti vel hi mipuin hriat an chak hleinem kutma suin Delhi mipui merethei chhungkaw nuai somsari rual te aiawhtu ka nge na che khongai takin sar he scheme hi dang bet lul su ram hnuk khoi thil tlingphak ani a hlawtlintir hram ro vo in thleng hian ram hnuk khoi thil thalam reng a chuan ka thlawp tlat zel che ram hnuk khoi thil reng a chuan politics kan da thathin turani ti in eng party sarkar thil ti po ni se ram hnuk khoi thil tha ani phot chuan kan thlawp zel thin ram hnuk khoi he scheme a hian nang po in min thlawp ve hram ro sar tun thlenga kan sarkar lo nei to hruaitute'n ram chunga Retheite kumsom sari panga chung zet raison la turin thui tak takin an lo intlar tir to thina kumsom sari panga dang local le tur hi chu hetiang hian intlar tir to lul su sar chuti ani lo chuan nang le kei hi engtika ma min ngai dam thei ngai lovang